Thuthar thlirna episode riatna kan lo lawm leh vek a chu tun tuma kan thlir ho hmasak ber tur chu Israel chuan Hamas te nena an inremna bawh zui zel nan Palestinian mitang an kawl ruang 30 te chu Gaza lamah an thawn let ve leh ta a. Israel lam hianin Red Cross te hnenah Palestinian mi ruang an kawl te hi an hlan hmasa phawt a, tichuan Red Cross lam hian Gaza lamah Palestinian hotute lo chinfel turin ruang hi an thawn let a ni. Israel lam hian Palestinian ruang 20 zet heti hian an hlan let tawh a ni. October ni 15 nilai ni zan khan Hamas lam chuan Israel mitang an kawl ruang pahnih Israel lamah hian an hlan let tawh bawk a ni. Tihian Hamas lam hian Israel mi ruang 19 an la hlan let lo thung a. Mitang chhungkua Israel lama mite chuan Hamas te chu an chhungte ruang zawng chhuakah chak taka hma la turin an ngen a, an rawn hlan let leh thuai a lo a nih chuan Israel sorkar pawhin hetiang Hamas te nena an inremna hi bawh zui rih lo a, chawlh lailawk pui tur te pawhin an duh thu an lo sawi chhuak a. Anni chuanin Israel sorkar pawhin a hetianga Hamas te a nawr loh chuan Hamas te hian an chhungte ruang an phum bohna emaw an dah thatna te chak zawka hma an lak theih loh te pawh an hlau a ni. Hamas ten mitang an kawlte ruang an rawn hlan let kim hma chuan hetiang hian Hamas te chu tih khawtlaia an inremna te pawh tih hlawhtlin rih loh an duh thu nasa takin an sawi chhuak a ni. Pahnihna chuan Israel sorkar chuan kum 2023 October ni sarih a Hamas ten Israel an bei a, nunna chan ta te hriat rengna hun Jerusalem khawpuia Mount Herzl thlan mualah an hmang a. Israel President Isaac Herzog-a chuan an ram mipui te bakah an sipai te chungah lawmthu sawiin huaisen taka Israel ram chhan nana an ram sipai ten hna an thawk leh hmelma ten an tih tlawm lohna tura huaisen taka hmelma an hmachhawn thin te bakah tuna mitang an inthleng tawnna tur chungchangah pawh an ram sipai tena tangkai taka hna an thawh avangin lawmthu a sawi a ni. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu pawn Hamas tena kum 2020 Pathum October ni sarih a, Israel an rawn beih champhaah hian thusawiina hun a hmang ve bawk a. Chu a thusawiinaah chuan Israel laka pawi khawih chuan an thil tih man an hmu zel ang a ti a. Gaza indona chu a la tawp kim vek lo a, he indo a Israel Israel sorkarin tihhlawhtlin a tum chu kan tihlawhtling vek ang tiin Israel Prime Minister hian a sawi bawk a ni. Israel leh Hamas indo vanga nunna chan ta te hriat rengna hunah hian mi tam tak an pungkhawm a, nunna chan ta te hriat reng nan pangpar te an dah a, tin, sakthau khawn var te pawh an chhi bawk a ni. Pathumnaah chuan US President Donald Trump-a chuan India ram Prime Minister Narendra Modi chuan Russia hnena tuialh thei an lei thin chu tih tawp a rem ti tiin a sawi chhuak a. Trump-a hian Modi-a chuan India-in Russia hnena tuialh thei an lei thin chu reilo te hnuah an tih tawp tur thu min tiam a, thil tih tawp tur pawimawh leh lian tham tak a ni, tiin a sawi nghe nghe. Trump-a chuan India chuan Russia atanga tuialh thei an lei thin chu vei leh khatah an ti tawp nghal vek thei lo a, mahse hmun dang atanga lak luh an tum a, chuvangin la lut turin hma na thuai dawn niin a sawi a ni. He thu Trump-a'n a sawi ta mai hi India ram leh khawvel chanchin thar lawkhawmtute beng a verh em em a, India Sorkara Ministry of External Affairs thupuangtu Randhir Jaiswal-a chuan he zawhna hi changin US President leh India Prime Minister te chu nimin October ni 15 lamah khan hemi chungchang sawi hian biak hlatna hmanga an inbiak a hriat loh thu a sawi a. India chuan a ram mipuite mamawh a zir zel a, ram pawn atanga tui alh thei leh gas lak luh chu a kalpui thin a ni a, chu chuan ngaih pawimawh ber a ni reng dawn tiin a sawi a. Chuvang chuan Donald Trump-a thusawi hi thu dik a ni em ni lo em tih chu hriat thei ti lo mah sela, India sorkar aiawha Ministry of External Affairs thupuangtu sawi danah chuan US President Donald Trump-a leh India Prime Minister Narendra Modi-a te hian hemi chungchang hi nimin lamah chuan sawi an nei lem lo niin a lang a. Engpawh chu ni sela India sorkar thupuangtuin a sawi dan chuan India leh US sorkar te hian inthianthatna te leh inremna te nei turin Hmalakna chak takin an kalpui mek a, chungte avang chuan ram pahnih inkarah pawh insumdawn tawnna leh inhriatthiamna awm theihna turin ram pahnihte hian hmalakna an nei a, chuvang chuan he hmalakna hi chak takin a kal a ni tih bak a sawi duh lem lo a ni. Kan rawn sawi tawh thin a, India ina Russia atanga tui alh thei a lei avang hian US sorkar chu a lungawi lo em em a, India lakah hian sumdawn tawnna kawngah chhiah 25 in a tir an ti pung phawt a, chumi hnuah India in Russia atanga tui alh thei a lak luh chhunzawm zel avangin a hremna turin 25 dangin an rawn ti pung leh a tichuan tun dinhmunah hian US sorkar ina India laka sumdawnna kawnga Chhia a lak chu 50% tihpun a lo ni ta a. Hemi avang hian US President Donald Trump-a pawn zawhna a dawng nasain a thusawiinaah pawh sawi chhuak fo thin a. Ukraine leh Russia indo tih tawp a nih theihna tur chuan Russia ram economy hi tih thuan awp a ngai a. Chumi atan chuan Russia in a sumdawnpui a neih thin te hi an eng nge ni an thlawpna ti tawp ve tura ram dangte pawhin a hma an lak a ngai a. Chung zingah chuan Russia atanga tui alh thei lei Nasa em em tu India pawh hian Russia economy ti tha tu tur zawnga hetianga Russia dawr thin hi a ti tawp lo a nih chuan Russia tan sum lak luhna tam tak remchang a lo awm ve a. He indona pawh hian Russia tha an ti chak a ni tiin India hi a lo sawisel tawh thin a. US sorkar hruaitute zingah pawh inhnialna te pawh a chhuak a, a thenin US sorkar chuan India chu ram hran mahni a ding an nih avangin An tui alh thei lei tur chu an duh duhna hmuna mi an lei thei lawm ti pawl te pawh an lo awm ve tho a. Chukang boruak a nih mek avang chuan India leh US sorkar ina sumdawn an kalpuiah pawh hian inhriatthiam lohna thuk tak te pawh a awm a. August thla khan US sorkar leh India sorkar tena inbiakna an neih a tum rukna nei tura US sorkar aiawhte India ram an lo kal tur te pawh hemi avang hian an thulh phah nghe nghe a. Amaherawhchu chumi hnuah chuan official lutuk ni loin Indawr tawnna te erawh chu ram pahnih hian an nei tho a. Chungte a nih vang chuan tuna Donald Trump-a'n India Prime Minister Narendra Modi-a'n Russia atanga tuialh thei kan lei thin kan ti tawp dawn tia a sawi nia lang te pawh hi eng chin hi nge thu dik nia, eng chin hi nge pawm tur tih erawh chu hriatthiam a har em em a. Amaherawhchu US President Donald Trump-a berin chanchin thar lakhawmtute hmaah hetia India Prime Minister-ina tuialh thei Lei tih tawp an tum tia sawiah hi chuan India sorkar lam pawh hian eng emaw ti tala hmalakna emaw sawi erawh chuan a ruk talin an nei emaw ni chu aw tia ngaih theih te pawh a ni a. Eng pawh chu ni sela he hemi chungchangah hi chuan India ram insawifiahna te pawh chiang zawkin hriat tur la rawn awm chho turah ngai ang u. Palina chuan China sorkar chuan kar hmasa khan an ram chhunga Kristian awm zinga mi 30 te an man nia sawi a ni a. Heng Kristian an man te hi Zion Church Network member te an ni a, a ruka kohhran din niin an hotu chu Jin Rikzel a ni a. China ramah hian sorkar pawmpui loh kohhran din khap a ni a. Kristian tam tak chuan a rukin inkhawmna te an neih bakah online hmangin inpawlkhawmna hun te an nei thin a. Kar hmasa khan China sorkar hian an ram khawpui sawmah te A ruka kohhran dintute dap chhuakin hma an la a, chung zingah chuan pastor leh kohhran mi engemaw zat an man a ti hian tuna hriat theih chinah chuan mi 30 chuang zet China sorkar hian Kristian a ruka lo ni te an man a. China sorkar hnenah hemi chungchang hi London-a China sorkar aiawh palai zawhna an chhanna zawhna an zawhnaah chuan ani chuan China chuanin tunah hian an ram chhungah hian mi tu pawh sorkar phalna a sakhua biak phal a ni a, amaherawhchu sorkar dan zawm lo emaw a ruka lo ti thin te erawh chu China sorkar chuan engtik lai mahin a phal ngai dawn lo a ni an ti a, hemi chungchangah hian chiang taka sawi duh lem loin China sorkar hian an rama kohhran din emaw sakhua din phal sak a neih te bak chu a ruka hetiang a ruka rala sakhaw biakna kohhran lo din ang chi te hi an phal lem lo ni te pawhin a lang a ni. Pangana chuan US President Donald Trump-a chuan an ram intelligence pawl CIA te chu Venezuela ram a beihpui thlak turin phalna a pe tih a sawi chiang a. Tun hnaiah hian US sipai te chuan Caribbean tuipui chunga lawng hmanga damdawi phal loh phurtute vawi nga chuang an bei a, chumi avang chuan mi 27 nunna an chan nghe nghe a. Trump-a hnenah hian New York Times palaiin CIA te chu engvangin nge Venezuela ram chhunga kal tura phalna i pek tih an zawt a, Trump-a chuan phalna ka pek chhan hi chi hnih a awm a, a pakhatna chu Venezuela chuan an ram tan inte tiruakin an mi tang, an mi duh loh te kha US lamah an rawn kaltir a, A pahnihnaah chuan damdawi phal loh Venezuela atanga US a rawn luh nasat vang a ni a ti a. Heng avang hian lawng hmangin damdawi phal loh an rawn tawlh lut a, chuvangin tuipui leh khawmualah heng hi kan tih tawp vek a ngai dawn tiin chanchin thar lakhawmtu zawhna hi Donald Trump-a hian a sawi a ni. US sorkar hian Venezuela rorel mek Nicolas Maduro hi an ngaithei lo em em a, CIA hmanga paihthlak an tum tia sawi pawl te pawh awm a ni a. Amah hi damdawi phal loh sumdawnna lamah pawh inhnamhnawihna nei niin an sawi a, a hausakna te leh a sumdawnna kawngah pawh damdawi phal loh hemi drug cartel an tih inti eng nge ni sumdawng lian a ruka damdawi tawlh thin zingah hian ani pawh hi a hming a lang nia sawi pawl te pawh an awm a. Chuvang chuan Donald Trump-a sorkar hian ngaithei loin CIA an rama an intelligence pawl chak tak te kha Venezuela ram chhungah beihpui thlak turin Donald Trump hian phalna ka pe a ti ta mauh mai a ni. US sorkar hian Caribbean tuipuiah hian danin a phal loh damdawi tawlh thin te dang chata man chhuak turin tun hnaiah hian indo lawng pariat leh nuclear ralthuam pai tuihnuai lawng bakah indo thlawh theihna engemaw zat an tir chhuak a. Caribbean tuipuiah hian South America khawmualpui atanga North America khawmualpuia danin a phal loh damdawi rawn phur lut thin sumdawng lian tak tak te leh ralthuam te pawh nei tha tak tak te kha lo dang chat a, lo bitum turin US sorkar hian a sipai tha te tunah hian a dah mek a. Heng boruak a kal mek avang hian Venezuela a rorelna keng kawh mek tu Nicolas Maduro chuan an ram chhunga an sorkar paihthlak tuma ram pawn atanga beihna an tawk a nih chuan engtikah mah an hmachhawn hreh loh tur thu leh tunah hian US nen chuan inhriatthiam a duh thu a a sawi a, chu a thusawina ah chuan indo kan duh lo a, inremna kan duh a, chu chu US mipuite pawhin min hriatpui rawh u a ti a, tin an ram chhunga Hetiang taka US sorkarin dan lin a phal loh damdawi tawlh lut nia a sawi thin te pawh an hriatpui loh thu te leh chutiang hmalakna chu an ram chhung atanga chhuak a nih loh thu a lo sawi ve bawk a. Engpawh chu ni sela US President Donald Trump-a hian President a rawn ni tir atanga a thil vei em em zingah chuan an ram United States chhunga dan in a phal loh Damdawi tha lo kan ti ang chi te, tawlh lut a khatiang ang rawn sumdawng thin te kha beihpui thlak a tih tawp a tum thu te pawh hi lo sawi fo thin a. Chung zinga rawn luh tirtu nasa ber nia a rinhlelh leh a hriat Venezuela ram hi an pi tum lo thei lo a, tun tumah pawh hian chanchin tharah a lo lang leh a. Venezuela nena an boruak a that loh chuan he Nicolas Maduro sorkar pawh hi US sorkar hian a en liam mai mai dawn lo niin a lang ta a ni. Parukna chuan India ram chhungah kan lo lut anga Gujarat Chief Minister Bhupendra Patel a kaihhruai sorkara Minister sawmparuk te chu October ni sawmparuk ni ngani khan banna an theh lut a. Gujarat CM Bhupendra Patel-a hian an Minister thar ruat tur chungchangah leh a Minister te banna chungchangah hian an Governor chu vawiin Tlai lamah khan hmuhin sorkar thar a siam tura minister thar te hming te pawh a pe lut tawh nia sawi a ni a. Banna an theh luh chhanah hian Council of Minister te sik sawi tumna a awm vang niin minister thar minister te hian an sawi a. Chutah chuanin Gujarat sorkara minister thar te hi October ni 17 zirtawp niah lak luh leh an ni dawn a. Gujarat Chief Minister Bhupendra Patel a tih loh chu Minister dang zawng zawng chuan bang vek tihna a nih chu. Chuvang chuan Bhupendra Patel a kaihhruai sorkar thar hi mi 22 emaw 23 emaw Minister atan ruat leh an nih rin a ni a. Chung zingah chuan Minister banna theh lut zinga mi pali emaw panga emaw chauh ruat nawn an ni leh dawn nia rin te pawh a ni a. Hetiang Minister siksawi a nih chhan hi Gujarat tual chhung inthlan an neih dawn hnaih avang leh kum 2027 a Assembly inthlan atana An lo inbuatsaih lawk nan Minister te chanvo sik sawia hmalakna thar neih an duh vang niin sawi a ni a. Gujarat ah hian tute nge sorkar siam mek kan tih chuan bjp an ni a. Bjp chu kan hriat theih dan tur chuan Gujarat ah hian tuna India Prime Minister ni ta Narendra Modi te, tuna Home Minister ni ta Amit Shah ten ro an lo rel thinna hmun a ni a. Tuna Gujarat Chief Minister Bhupendra Patel a kaihhruai sorkar ina Minister tanglai zawng zawng ban tira Minister thar ruat an tum chungchangah pawh hian Central lama an bjp hruaitute thupek an zawmna ni pah fawm te pawhin a lang a. Tin, Gujarat-ah hian bjp ten sorkar siam chhunzawm leh tumin kum 2027 velah khian Assembly inthlan an hmachhawn dawn a, chungah chuan an Minister tanglai te khan duhkhawp ta lo nge Hmel thar zawk te leh mi thar zawk tena Minister hna han thawk sela bjp boruak an vuak alh leh zual theihna tur atana ruahmanna nei an ni tih te pawh hi a hriatthiam theih lutuk loh nangin chu chu an tum dan ni pawhin a lang a. Engpawh chu ni sela he Gujarat-a Minister thar te lak luh inkhawm October ni 17 zirtawp nia nei an tumah hian bjp hruaitu lawk tak tak te pawhin telpui an tum a, chung zingah chuan sorkar laipuia Home Minister ni lai mek, tun hma lama Gujarat Minister hlui pawh lo ni tawh thin Amit Shah-a'n a telpui dawn nia sawi te pawh chanchin tharah hian a lo lang a ni. Pasarihna leh a tawpna berah chuan Karnataka sorkar chuan an state chhunga vantlang hmun awl te chu mimal leh tlawmngai pawl ten an hman dan tur thupek thar chhuah thuai an tum a, he thupek Karnataka sorkarin chhuah a tumah hian Hindu kulmut pawl RSS ten tun hnaia an state chhunga khelmual leh zirna intual zawl te bakah park te an hman tangkai thin avangin khapna tur an duan turah hian RSS te hmalakna tihtawp tumna nia ngai pawl te pawh an awm a. Tun hnai lawkah khan Karnataka IT Minister Priyank Kharge chuan Chief Minister Siddaramaiah hnenah lehkha thawnin an state chhunga zirna in kawt zawl te, zirna in chhung te, park leh khelmual te chu Hindu kulmut pawl RSS ten campaign nana an hman thin avangin a khapna siam turin ngenna a lo theh lut a. Hemi chungchang bawhzuina tur ni awm tak hian Chief Minister Siddaramaiah kaihhruai sorkar chuan an state chhunga vantlang hmun awl kan tih ah te an tih ah te khan ih RSS kher lo pawh mimal leh tlawmngai pawl khatiang pawl ang chi hrim hrim ina an hun hman dan tur kha khauhna mumal zawk siam an tum a. He khauhna an siam tumah hian RSS te chu ih hetiang anga vantlang hmunah ih sorkar ram te leh mimal ram te pawh anianga ih an hmun awl neih An hman tangkai tawh lohna tura dan chep an tum niin a lang ta a. Congress sorkarna Karnataka ah hian bjp leh an lam tang anmahni thachhang dawltu nge an thawhpui lian em em RSS te hian Karnataka ah hian bjp ten sorkar an siam leh ngei theihna turin tun atang hian beihpui an thlak chho mup mup a. Chung te avang chuan rorel lai Congress lam hianin RSS te hmalakna hi an ngaithei ta lo a, hetiang hian khapna an siam dawn ta ni te pawhin a lo lang a. Tin, Karnataka Education Minister ve thung chuan nu leh pa tam takin zirna in tual zawlah te leh zirna in chhung hrim hrimah te RSS ten tun hnaia campaign leh beihpui an thlak tak tak avang hian naupang ten an tuar nasain an hriat ngai loh leh khatiang ang zirtirna kawng hrang hrang te kha an dawn thin avangin naupang te rilru an ti chi ai a. Chuvang chuan zirlai nu leh pa tam takin sorkar hnenah RSS te hi zirna in tual zawlah leh Zirna in chhung hrim hrimah pawh hmalakna nei tawh lo tura ngenna an siam nasat avangin he thil hi kalpui ngei an tum tih te pawhin an sawi ve bawk a ni. Tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt anga kan chanchin thar thlir zauna te min lo thlir sak thin a kan lawm em em a, tun tumah pawh hian comment tha tak tak te min pek sak leh turin kan sawm cheu a, tin kan video rawn dah te hi min lo like sak a, min lo theh darh sak a, a share kawngah te min lo tanpui leh tur leh Kan channel la subscribe lo te pawhin min lo subscribe sak zel turin kan sawm a che u.